Pasalțha Hrangkapa bung somni pahnih na ziak tu AIDS lalom kima chiar tu silal ngai zwali mang lian na bok churon tong chuak le in mau zol hi a hlato lo viau do na helai hmun a hian ria bu kan khwar mai anga yang mau zol lama in thatu kan kalpu angai anga a han ti a anaw te chuan a thu soi chu I he lovin an zoma Pasalțha rual ho po chuan thu oi takin an ti tur te chu hria in tuma in ti shan an ngai lova ria buk tur chu an swal zui tama map hloma chutia ria buk swal an buai lai chuan Hrangkapa chuan heti hian kalo en thamai anga kholama kan chin chang min lo ngai chang reng dona en thatu an ron tir ngei don ti kan cheta boka en thatu te an ron led le hun thleng kalo ngak anga an thurel te ka sha thuna kalo led wang don ania ati a sai hlira chuan chian pa ni bik love nangma chau chuan ka kalsan thei lawang che alo ti a Hrangkapa chuan chian pa ka ngai to om lawang ma se I thu ani a kei chuan kan hial lo chi ania a han ti a sai hlira chuan ole kan pahni in kan lo om don nia ati chuan Hrangkapa chuan hnial du ta bik lova Hrangkapa chuan ani chuan sai hlira nen kan lo omanga nangnin khwa lo han lu ta ula zan in zan lai mut tu hun lai takin min ron run an tum karinga kan khoram ri kor lu khan rem lo lai oi lai a khian lo chan tha ka tiril ru riau maya wal upa te le kan pasalțha te karon ngal ni se sentlang pasalțha tan po chetlak har hle don ani lalpa hne na kan thusha te hi in thlenanga pasalțha udeng lian le chelbonga karot na hi minlo shil sak mai don ne ati in en thatu hi an ron kal ngal karinga muang lovin in culture charanga ralveng in da lovin en thatu te local kha chian padeng lian le kap zawan lo en thasui sela en thatu te an let ve le khwa in lut anga arang thei ang berin che chwa ngal angai don ani khwa a pasalțha somthum vel in da ula abak zong churam ri kor khan lama in lo om don nia ton loya chu I hotlang mai anga lalle pasalțha te thu ilo han shil mai don nia tin khwa chu nun phung pa ngai takin I om tir don nia en thatu te bum nan ati zunga ati zo chuan a chian te pathum chu thom dim takin an khwa mau zol lampan chuan an duk ta para sentlang ho po ria buk an swa zo chuan manglian chuan tunge en thatu pahni kalang ati lunga pasalțha pahni chuan kan lo kalange an ti vata Hrangkapan chumi te chu a hmu hnu ani ti a hria a ngun le zwal a en chian chuan an mi man te lal reng lian a hne na chua angen sak te nge kha an lo ni a manglian chuan kalwang ula kan run tur hi an hriat ka ring lova phim khur takin an khothleng le om dan te an kholu khan te enin zolbuk omna le lal in te chian ula tuma in hmu tir tur ani lo ati zo chuan pasalțha pahnih te chu rang takin an kal ta ngala Hrangkapa chuan angai to azui neva an thu tiama an ding lo hle mai in lam hoin ke po kan pen to lawang an ti kha ani a tuna en thatu an lakal zui le nen Hrangkapa chu a thinarim zwal sau maya a ha changa thial bapa chet lak ala hun mol silo deng chwa mate pathum po ko thwal chu an thleng dera deng chwa male kap zawa chu kong sira an biru ngala ton luaya chu khochung lama lut tlang ta ngalin lal in a thlen chuan lal reng liana le lal upa ho le wal upa pasalțha ho chu an lo om kim thapa ton luaya chuan an khorun tum ngei an ni thu te manglian atong kam te le Hrangkapa thu cha ang zong a soi nu chuan lalpa sai reng le midang lo om ve ho chu an thinarim tlang hle maya lalpa sai reng chuan hachang chial bafin
ka upa te le ka pasalcha te u Pasalțha Hrangkapa rem ruat na hi a chale via vin ka sha a rua man ang hian kan pasalcha te khan in lo vai pui don ya ati a midang ho po chuan Hrangkapa rem ruat na chu cha an ti tlang hle maya lal sai re nga chuan ka pasalcha te u dim hlek suang che u a han tiram maka deng chua mate chian dun po ngoi renga an chut lai chuan kal thom chuan an omna aron thleng chep to a an chin ai mal chuan thom an dim lo le ngala an in be pa char char le ngala mak chu an ti hle maya an zon an lo thlen chuan an silai chu kong sira an thok ru a lal in pan top mai ang chu an la ti zui deuh dewa en thatu an ni chu an jing talawa an kalpe hnu pel hnu chuan deng chua ma chuan Champa nang heta hian lo changla hemi te hi kan zui ru ange a han ti a an hnunga chuan a zui ru ta ngala chumi te pahnih chuan lal in chu an pan zela chutia an kal lai chuan pasalcha chalbonga le deng lianan an lo hmu chuan chante u khoilam nge in kal don an lo ti a mi khwal pahnih te chuan thupoimo tak kenga lo kal kan ni e lalpa kan hudu ani an ti a chalbonga te pahnih chuan an hanbel chian chuan dot an soilo ni in an jinga lal in lam chu an pan pui ta a deng chua ma po chuan a po zui ngala lal in an thlen chuan lu an dila lalpa sai reng chuan lu a phal hnu chuan an lu ta a mi khwal pahnih zinga pakhat chuan sentlang khwa an ni thu le sipui khwa an lalpa reng lianan a chua zelen tak thu te mau zol pasalcha rol thar Hrangkapan an dam angen sak thu te an chunga an ngil ne em awanga lom thu kan soinan engpo twar don ma ila kan ron run tur thu che u hi ma ni khwa phatsan me win kan ron shil lo thei lo che u ani kan kho pasalcha mang lian hi malbe ya po ne lo la nei ngai lo ralu po som ni lai hon to ani a anun rongin ke ni pon kan kham to hle a kan lalpa zangwa wanen hian an in mil diaw le ngal len a han ti a an kal chan te le ma ni nge en thatu akal an du thu te an shil chuan lal sai renga chuan lom thu te a shila nang ni chu in himnan kan pasalcha te kan lo shilanga rel ruk dan in lo ngai to adon nya let le wang wang ula kan khwa kan ral muan zia chu in pasalcha mang lian chu zuk shil mol te u han ti a en thatu pahnih te chuan lom thu soin lal in chu an chua santa a deng chua ma le pasalcha pahnih deng lian le chalbonga te chuan an zui chuak ve le ngala ko chua thleng an kal ho hnu chuan kap za wa chu deng chua ma chuan a ko ngala thil om dan a shil zung zunga kap za wa chuan makati hle a en thatura an tir te po chuan en thak let an ni zok ti an shat chuan an thil ti chu ti fu viau zokin an in sia a mau zol khwa chu fingan ti hle a an silai thu ruk te an lak nu chuan mi khwal pahnih te chu an ria buk lam pan chuan pan mo takin an liam zui ta a an kal liam nu chuan mau zol pasalcha deng liana le deng chua mate chan dun chuan ti tur poimo an nei ti sia in kho chung chu an lut zui ta a wal rual ho chu lal in twal a chuan silai le man ruwa an nei ang nen chuan an tling hnu to maya pasalcha chalbong chuan mau zol wal rual te o sentlang ho chuan kan khwa runa haldar veka sala tam thei ang ber hon an tumani a han ti a tlangwal rual chu an thinarim tlang hle maya chalbonga chuan kan khwa hi kan ral muanga ral po kan kap lo hle reng a in voi khat ral do na ni ma se mau zol wal rual kan zam tur ani lo thi le ram khata dam le tlang khata kan ti ani nga ye tu ma azam lovin hwai chen takin o a han ti a
mau zol var rual te chu an lo aw hlua chial bonga chuan kan Pasalțha Hrangkapa rem ruat na angin kan kalanga kan khoram rikor khan oi laya khwan kan lo chang anga tuna chulam chu kan panang aval opa zalu ta hovin khwa hi Pasalțha somthum velin lo veng sela a han ti a mau zol Pasalțha var rual chu an khoram rikor lampan chuan an liam ta sunga sentlang en thatu akal pani po chu kalpa in manglian na bula an thu thlen dan tur an soi dun mola an jabu kan thlen chuan Pasalțha manglian chuan enge in thu hon alo ti ngal renga en thatu akal upazok chuan an khwa an ral muangin nun phung pa ngai takin an oma lal ina pu an rilai laya zolbuk po lal in mual zol pya dewa oma hual be po an jem khopang tlangwal ho po lengi te runa an nui dar dare an han ti a manglian chuan chung thu a sha chuan an hlo tling donin a sha a alom vur hle maya lui hua chung chuan mau zo mi pui te u in hun a thleng don ta pial ra la chuan kal masa ten an lo muak reng chawani a han ti lunga sentlang va rual ho chu an lo ho dur mai boka Hrangkapa te chan dun chuan chung vel an chat chuan an thin jim to hle maya in to phun a thleng chep to ani an ti dun sapa manglian le a ho te chuan an maloka thi na in an chunga thla azar don ti shelek lo chuan salnula mel thal chu hon an tum fur hloma manglian la an lalin a chunga thu a pe bur mai bok nen a in ti theina tong kam te chu a chapo hle maya manglian chuan anaw te chu ngoi turin an vin tu ara an ngoi chiat nu chuan khofing cha ma in khwa kan lu tanga zolbuk kan hualanga a thenin khodai fem lama changin in ron dep kayanga keile ka thui shwai ten lal in kan lo hwal bokanga kola en rualin zolbuk kan hal turani a han ti a Pasalțha rual ho chu an lo o dwala Hrangkapa le sai hlira po sentlang thil tum dan ti an shat nu chuan thom dim takin an bi ruk na hmuna tang chuan an kalson ngala an kholam pan chuan an kal zui ta ngala mau zol va rual ho po in an khoram record chu an thleng dir to a chan hmunte an siamram nga zunga silai nei lo in kop zelin thingbul phena chuan in jing takin an thu far hlom to a sentlang Pasalțha rual po chuan an jabu kal sanin pial ra lampana an tharawin a chwa chan na tur lampan an ni reng shelo chuan mau zol kholam chu phur tak mai hian an pan thau hloma ral lu hon ngei tum le salnula mel tha hon ngei chu an tum chau boka an phur tlang boka kalpu an kal chak le a Hrangkapa le sai hlira po chuan an chian ti lo omna ramjikor an thendon chuan kuchang an han tum ra ya Pasalțha chalbonga chuan alo chhon ve nga ra ya an chian ti lampan chuan nan mo takin an kal ta hala an chian ti omna an thlen chuan wal upa te Pasalțha ti le Hrangkapa chian ti chuan ron pan fatin Hrangkapa chuan an khwa run an tum hun te chu a soi zunga an lo thlen har arin lo thu te chu an soi ngala deng thua ma chuan Hrangkapa bula chuan en thatu local te chanchin chu alo shik zunga Hrangkapa chuan arin lo lam daya an chan pui zok ti a sha chuan alom hle maya mi te chunga ngai dam na nei hian a hnu a ra du om tak a chwa chin ani ti a apa thu soi chin chu angai to a chuak zoka anui saka ma ni chan mun chawa chuan mau zol Pasalțha te chu injing tak mai hian le che chwal tum lo zet thian an thu far hloma wal upa sat lian chuan mau zol Pasalțha rual te chu an tom na a chuan a tlo kwal den dena Hrangkapa chet alak ma chuan tu man thal fang thla lo tur ani kan Pasalțha Hrangkapa alo ti dinganga an Pasalțha manglian chu malbe puya achawanga kan Pasalțha rol thar Hrangkapa hi kan jing tok ve boka
ne na po achan nge kan be se ani fin rol chwa tum an omani chuan tu pon in thal fang tha mai tur ani thil rim viau ma ila mihring nun na chan tam lo thei ang perin ne kan tum don nia ti pa chuan anaw te chu zam lo tur chuan a fui pa zela Hrangkapa hi naupang te ma ni se a huai sena ama achakin a cherang boka rem a she em boka a thil lo ti to te awang chuan an chung en vek hloma a thu an ngai chang ber to renga sentlang Pasalțha mang lian na po chu a hne nge an ringa chapo na anei ngai lova aya u te za thiam takin ama in thu ati tlumai ngai lova ni mau zol varwal te po hian an Pasalțha hil nau pang viau ma se an chuangin an ngai sang reng bok ani Val upa tile Pasalțha te Hrangkapa te po chu thingbul phena chuan an biru ve ta ngala an rin ai tak chuan an ron thleng hara an thutna lama an mong te akham u to in an ke te chu an thumu chum to maya an in siam rim le sat hlom thina chutia ngak hlel taka an lo thlir lai chuan mang lian le a ho te chu phim khur lo ti sha tak hian mei cher chi eng chuan an ron kal eng ta zut maya mau zol var wal te chu an lo in siam rem sawa sentlang Pasalțha rwal ron kal an hmu chuan mau zol var wal te chu an thin arim hlom hle maya an ha chang chu an chial bap hloma mang lian le Pasalțha in ti ve tok panga te chuan ram record chu an ron kan to a kor ko khan oi lai chu an ron zo chan me ka mang lian chuan kal chak te chu kol en ma akwa kan lu angai ka ti kha ti chuan an win thata an bullok thing phena chang chuan silai phung mor ther furin an tin ti reng an shader silo shengat sezong an sahim nan thlom le za po don lovin an in pedu nge ta ve ang ahma shwai mang lian le Pasalțha te chu ron kal hnai zelin a hnung pol te chuan kor an ran kan kim ta a mau zol en thlatura kal te pahni chu kor kan ve lovin an rel rubo ta daya Hrangkapa chuan chu Pasalțha chapo tak chu mang lian na ani ti a sheto a mang lian te chuan Hrangkapa bi rukna zon an thleng chep to a pen som thum lo liam om to lo Hrangkapan ma chon tura tho atum mek lai chuan silai aron puak ta thruai maya mang lian na bulakal Pasalțha pakhat chu pai ang nok hian a thlungal thuaya mang lian na beng chu silai mu chuan a thoi sa zak maya an jin lo lu tu ka silai alo rik ta ka chuan mang lian na pol te chu an tal boi nuai maya an thlang lam la kham oi chetak ani bok nen mang lian chu Pasalțha na mai lo ti taka chi ai hlek lo hian be kan to ke tuma chi ai su sentlang valrual ralma azam ngai lo kan ni lom ni a han ti a silai chu apuak zui ta thruaya sentlang valrual te chu an thlang kham ko lama chuan silai mu chuan a hnol thanol nol mai boka mang lian na po chu azam ru ve hle maya kong sir thing phen himlaya chuan a zuang luta a biru zui ngala a bi ru rwal cha chuan a in phen na ting chu silai mu chuan a kor per chuan a ron deng zui ngal dot maya a thi te hle ani ti chu shil no na ngai lo chiang hle mai tlemin tlai deuh se zong che zui tur a om to kher lowang le thi na tur voi ni apum pel ta a voi thum na apum pel chhuak zawang emo mau zol Pasalțha te an ruam han lo dan taka silai aron puak tamai chu mau zol Pasalțha te chuan an che thiam lo hle maya lal chunga chuan Hrangkapa le a chian te chu alo ru em chu ni in rem chang ala ka a hming that du wang chuan sentlang Pasalțha mang lian a that tu ni adu luata an ruam han lok na po chu ngai poi mo lovin a thal fang alo thla hi alo ni a silai rin lo taka apua ta ka chuan mang lian a chuan anaw te chu awin zam su ka ble tro ati tuara sentlang valrual te chuan ka ble ve ma ase mau zol Pasalțha te phen tur nei thavek an ni nen an tum chu an fu ve der si lo
an pawng ka mai ani bera an chan chuan mai an chan atluk lo tak zetani an tan in pek mai lo chu ti tur om lo ti chu an chet chang hle hloma mau zol pasal tha ti silai chu apuak thon ve der lo mai bok nen an hmu chian chia an lo sai ngau ani mai silai mu la an thun zung zela sentlang pasal tha ti chu an he khau hau hle maya an lo kal na lam atlan le tum hola hwal vek an ni si tlan le tuma piang chu lo thal mia mai bok nen sentlang pasal tha ti chu an zam che hle to a an che chul maya bi ruk na an zong ruaya awang bok nen aladam chun te chu an mang ang tak zet to a mang lian chu ron awin mi in ring lo lai kap ngam tok chau in ni mo malle mala min chawin om na nge pasal tha chu in ti ve om si a on fen feng ro u ati tu na min be ngam in om chuan lo chuak che u an ti a hming cha lo lavin a chapo na nen ke mang liana sa le ral ma azam ngai lo ral lu som ni hon to mal in be a po la tlom ngai lo kani ngai ye ti chuan a aw lunga sentlang pasal chaladam om chun te chuan an thi zo tak yal dona an chat chuan an pasal cha mang lian a tlom du si lo nen mang ang tak khian wal upa pakhathi kan tlome ti in aron out ta chula midang te po chuan kan tlome an lo ti chul boka chutia kan tlome an ti tak chula chuan mauzol pasal cha te chuan silai chu an mit puak zui talawa wal upa sat lian chuan mauzol pasal cha ten mi tlom to kut kan thak ngai love in tlom ani chuan in silai kha in omna hmuna da mula in silai hla the ang berin kong zaw lai a khan ting khom ra o fin kherek chwa tum in om chuan in lubur kha kan thlo dar nga lang a han ti a sentlang pasal chala dam te chuan an silai chu da fatin kong zaw lai a chuan an ding khom ta thwaya wal upa sat lian chuan tikhan chelovin ding rengang cheu a han ti chuan thi hlau thlabar nen an ding sai lok hloma mi som thum vel bak sentlang pasal tha te chu dam an lo om to lova mang lian chuan doi ze pho katlo me in ti mo ke lal zangwa pasal tha mang lian hi katlom ve ngai love ti pa chuan a bi ruk na atang chuan aron chuak ngala min be ngam chu in om lovani mo khonge in rol thar pasal tha shangka pa in chuan ve em kanal toy lo thatu chu ilu kalau la ve ange mi pa ini chuan lo chuak ta che a han ti chuan chutia a hminglam ewa shangka pa a chona a cha chwa ta ka chuan shangka pa thinjim na chau chuak ta tak zet maya ma se thinjim awanga che buan chi ani ve tlat lo mang lian la chu thatakin in pe ve mai se atana chazok tur amazon atang chuan ozoi fia taxi ongai no beina nei der si lo shangka pa ozoi thop sat chuan nula mel tha meya hon thei tur om don talo hon thei tur om don talo ni hi ke hi mi du shangka pa nge chukani e kalu chula khantum ta che aron ti ve ta chak maya shangka pa chu kong sir abi ruk na atang chuan rang takin kong lam chu apan ngala kol pu alo eng roi to a mauzol var wal te po an chan mun atang chuan an chan mun atang chuan an ron chuak zui phaka an mi man te chu kut nung khirin an phuar ta veka mang lian chuan ama atlang walo pang tak in khai khizai palian channel nol mel chali mel pa sha mai mit budum fe tak mai mu chuan lanau pang hle ma se mina mai lo takani ti chu a she thiam hal maya pasal tha mang lian chuan naw cha hai nang hi mo ka naw toy that tu chu ilu kha kalange yang alo ti a shangka pa chuan mang lian na ti thin jim tum tak chuan kalu hi ilak thei chuan ilange don ya ma se mi in jing lai lu chu ila thei ngut angemo mi in jing lo lai lu lak chu nang le in lalpa lom zong ani lom ni in lalpa zangwa pakhan mi in jing lo lai that turin mo afa pale pasal chapali te kha lu zuar turin atir chwani
in lalpa hoin pon fen feng tlak in ni a han ti a ami lu lak chem lian shol zet mai chu ala chuak nga la mang lian la chu tong kam chuan ati thin jim hle maya ameng sen ru maya naw cha hai I tong kam man chu mudon khope ni le ilu kalak chuan engtin nge ni ang a han ti a Hrangkapa chan ma chuan valu pasat lian chu alo in rola Hrangkapa a injing tok ti sha takhian kan pasal chalu hi ila ani ngai chuan nang le inaw ti hi kan chwa vek ang cheu kan pasal cha Hrangkapa tu dan pu ani ka ring a han ti a Hrangkapa chuan kan val upathu kha kapome pasal cha han che ta che ti khan iding zum reng mai do na mi a han ti a mang liana mithin chia chu a thin jim tok a ting hle maya mang liana pasal chana mai lo tak khwal kai hat khopa pasal cha ani renga Hrangkapa po afim khurviau angai angle mang liana chu an chianen ron angin nang son chepa ilu kha kot chwa katar nge yang kanau phuba kalak chuan kanau tharau po chol ha dam theyang ti pa chuan amilu lak chem chu alek vut vuta Hrangkapa chuan khatia in show sa tok vel chau kha ini ka ring re ngani I thian ta jinga son pakalla in pela inun ka zu ang che a han ti zet chu mang liana in sum theina in tlin talo naw cha hai ilu chu kan lang e yang ti le Hrangkapa lama chuan azuang phei hal soka le then rual chuan ching chi nyam halin a chem pui siam zet mai chu Hrangkapa khup zona chuan a vei fuwa maya Hrangkapa injin na tla cham mai ngai lo po arin lo dan takamang lian aron che dan chuan a khup aron hloi thoi fuwa maya Hrangkapa chu nung zongin atol tora a painok mai boka a in siam rem le che ti chuan mang lian chuan a hong thok zok tum chuan aron bo zui le ngal zata chu mi rual chuan a chempui chu a thok ngal fuwa a lo thlir tu te chu an che tuara mang lian chu min mai lo takani ti an sha chian pha hle mai Hrangkapa chuan a hne lo mayang ti an hlavin an lo thode de ploma eng tiklai ma a phim khurna ta cham ngai lo chuan thasi Hrangkapa chu ding lama in her ngal zevin rang takin a person zewa chu ti khopa a cherang chung pon mang lian chuan a hliam man tlat mai Hrangkapa ban puam chu a thip saka thi sen aron nam ngal chiama a hliam thuk lo hlawa Hrangkapa chuan phim khur le zual angai ti sha in a hma ading chu in thla na san chi ani lo ti chu a she chiang hle maya mang lian na chuan ami be che dan dan chu makati hle maya ani ai chirang hi an om thei ring ngai lo kha ani a hma ading chu alo rin dan ai ma chuan de a khir don ti chu a she chiang ta hle maya Hrangkapan ban thi a hmu chuan a phur zual le te sawa nawa tang ta chele ka han fiam hlak phot che ani hi fiam idol rei don lo hle mai mo ti zam tum ran chuan a han ti a Hrangkapa chu tong kama vau zam chi ani si lo Hrangkapa chuan pu a kan chan don chawalom chete tala min hliam ve lo ten piar ra la izak lutuk don sin ani le ke ve thung o inaw tharau chu zui ve ro le ti pa chuan mang lian na lama zuan phei zok chu arwal nga la mang lian na lu chip thak bur tum ni om taka chem chu le kang hu in a zuang phei chu a thu hniam ngal zata mang lian du zona chon a chem chu rang lutuk khian a vai ta fuwa a lo thlir tu te chu an che that hlama na tuar che that chuan a zui ve nga la mang lian chu a pum dom chuan a thing ngal ropa a pum atanga thi sen ron chik chuak ngal thatin Hrangkapa chuan pu a thauta che kan ti don chawalom le a han ti a chu chon ol chuan mang lian chu ati thing jim kher mai a theina zong som khomin ka thi don tho ti chuan tho thut pa in Hrangkapa chu a bo le ropa Hrangkapa injin na tla cham ngai lo chu sir lama alo petek le zevin alo buma mang liana ron bo phei le chu a hnung zanga chuan na tak mai alo tlo thwai maya mang lian chu hmai le nor chu chuan a tu bok ta zur maya
adul hliamanat awang chuan thole po tumche ari le chuak pur bok nen a tho chuak zo talawa mauzol pasalcha le asentlang pasalcha te chuan Hrangkapa che jan zia le in swal athiam zia chumak an ti hiala an ngai sang hle loma manglian chuan tlangwal kalu churon la ro le pasalcha thi dana kathi tur hi kalome a han ti chuai raya Hrangkapa chuan pan hna in pial rala chuan inaw nen karongin boldon suknia a han ti a manglian chu theila varon tong chuak le in khongai takin kanaw te nun hi zo saksha mang cheu kan lal pa le ke ma wang heng hi tlengani a han ti a Hrangkapa chu tongkam chuan a hne hle maya ole katia ma che a han ti a chempui chuan manglian na lu chu a sat bung tamok a bung som hi pahnih na a top ta kai thak nuam vek ule